chỉ vậy vết ule hết channel lên ngay lâu tới tan cả mình chú Moses lâu rồi dễ là anh đi à nung cha tha là thiên cái này à anh ram mỗi nét tê tùy luang waterfalls chiang rang tê anh kiếm là thiên tu cái này à amaro chú cái thil tí dễ dễ thiên lâu tí dễ dễ thấy là ba tak sai na lo mo mo nem tual tuala do sa lo sang tual tuala chuanin kan u nau te ram buai tenen mu tur lo tam tak e ma wangin lang chuak ta a chu thla la thei lovin nun buai takin hun ka mang thina chuanin in siam that tumin thei to ko chua nun pa ngai tak mangin kumnga borvel kumnga chungvel OST civil hospital a ka muam thina chungai chuan damloi ti angpon mi in min la hrelowa then om khoveng ti angrang te pon an la in thup thei viawa ama ro chu OST kan roll out a OST kan muam zuwa khati na ni chu kan OST muam dan kha heta do sang rin niam tual tuala soi tur tam sia ka dang te hi ok sia ka soi thiam si lo then khat phei chuan hi rui ni kha te min tia mà soi về sự te min tia ya a om ka te lu to ga trong kam te kan thiam la fa chunga chuan in mi ngei dam na kan di la ka dang te hi ok na sa a pi chuanin toy song in ka soi mayang golden triangle thlipui zolovin katlu sopa katlu sop mai po ni lo bo fak ana sa khop mai tuk teka rui thei thil hian mi ati a thei khop mai rui thei thil ina mi ati a thei zia chu pui tak ani a that lo na ron soi te ti khain om takin ka ria kan soi chin do mani otle ma zong chu rui thei thil that lo na hi kan soi lok nge nge ka ti don ti hi khai ngai to lok ngai mi la wa ti hian ka ti ve top zela ka ko ve top zela chu mi lo ria chak don ya a chan chu hei hi YouTube pa da tur ni le ri lo pui ka khelo chang chon hei in record nuam ti mani in document nuam ti chi kan rim sim ka video en le to la ma salam pang hei nung cha thla ka lak thin to na tiang song song a khan mani in document nuam ti chi kan rim sim an ni chu lo ria chak ton nia rui lâu thật lâu nó tới chú pakhat na rui thei awangin rui thei awangin pathian phal lo pathian du lo pathian poi soi na ani rui lo ti hi pathian poi soi na ani pani na chuan rui lo kan thiamin abikin damdoi kan ti china chuan min ring lo mi rin lo kan kai ma soi tur tam tak oma ma se chu ti zong chu ka soyang a san chu thil dang te ti ve ka duwa soi ve ka duwa pathum na chuan re thei takamin siam tu ni hei po hi soi zui tur tam tak om re thei takamin siam tu ni ti ngo ta ke mar ngo ta po hen soi tur tam tak om ka video ma sa ka min en let sak mai ula ka re thei pui zia te ka soi don chon tam tu khai tu na po
nu pa khum thlenga thal ka ni ti te kim video ma salama ka soi non to don lo ra thei tak am in siam tu ni nu le pa le then khoveng amo I palina chuan nu le pa le leina hnai te I dot manga bum mang dot mang dot soi re lo ani chu mi bum mang kan ni ani top mai nu le pa te atangin then khoveng ko khotlang mi bum mang kan ni top mai pangana chuan I then rual tha thian tha kan nei lo kan chan thian tha te kan chan then rual tha kan chan na sa kom tur kan nei lo rui hlo kan ti chuan a bikin number 4 a chuan I phakar keng tel phakar entirnan zani lo nei ta angla tu ka thian te tu ma ka soi chan lo wa a lo en ten om be thina ka lo en ni ti ten om be thina tu ma lo in ngai be lo la zani chia nei ta ila nghe đã giật thum này chứ in con này là thian anh này tầm dọc chứ có tiếng rượu rượu khác cần pu chuan pa ruk na chuan taksa hriselo na taksa atichia natna hi kan kai ma bi taksa atichia natna engri tlang ri leng te po kan kai ma bi taksa atichia thum na chuan pasari na thleng ka soi do na chu chia chu pasari na chu hremun mai dil kong ani top mai ni van ram kong ani thei lo hremun mai dil kong ani top mai ni chu rui thei thil that lo zia ron soi ro min ti me ti no ma wangin kan soi ani cái video mà salam NC là và cái chân trên nghe ni tối tế rồi em nó mò video nó làm chụp em na comment nghe ni negative zone kha oma khang kha nó thang mà ngay lâu thì mình lâu siết sắc quá khát điện mấy phải và ngã nung tổ là mùa riu buổi nan em mà buổi nó tụt cái này là vấn đề chứ em ngã mắc ngay là vấn đề chứ negative comment ha cái video mà salama mình đủ saka comment mình tị saka like mình tị saka mình subscribe sak tu mình thar te chunga te lom thu atharin karon soi le bok ani chuan in pathian ni kalta eng ti khun ber nge ka hla lawa Christian labu kan sak chang khat na za som nga poruk na ani a chang khat na toy te hi kan chia range ka du lai lalpa thlipui atle chia ma tui phone te po asang hle khuwa na satakin adur khupa lia khu na a om love kan long tu na apil don hi nangma emu hil si boral ila poi itilovem ni tho thuaila min chan him te min deng dot me la tu yan ka fello sual mi sual kani kanun sual sain mi paya sual sain ka pianga mi sual kani sa rui hlo hi tilo ma ela mi sual kani sa rim khatlai thu khatlem kan share ve du mai ani khatlai hla chang khatlem kan share ve du mai ani
trong sual zong zong te hi min ngai dam vek thin ton nia chuan in thalak kan hmu le chunga dawtah chuan hei hi thlang vahar be thlang vahar be ti tur nge thlang vahar be ti tur ni ka ring e kan mizo sava nei zinga chuan a mawi ka tih ber pawl ni a ka mawi tih ber chu ka sawi tawh a hei hi mawi em em ani thlang vahar be hi mawi tak kan ni hei hi frame lo ania nalh tia duh tar duh tein lo awm chuan A4 size ani a in nei thei dan tur an ti nge niang a comment ah te pawh khan rawn sawi mai ula in duh leh ti hian in frame dawn nia in mamawh phawt chuan dahna tur hmun thla in neih phawt chuan a thlawnin man ngai lo nia chuan hei hi kan dah leng a pakhat ka hmu leh ang cheu he thlalak hi ka hmu cheu nga chuan thlalak dang ka rawn ti lang tel dawn ni hei hi ani a tle light in a en tle tlat mai hei hi ani a henglai hian ka camera hman hi a tha lutuk lo a amarawh chu mawi ani pathian hian camera a kan hmu ang chiah hian mit nena kan hmu hi a in ang lo mawni ka tia camera an siam dan hi engmah ka hrelo a pathian them thiam zia mit a siam thiam zia hi chu ka tia mit lawnga ka hmu khan fa mawi ka ri he hmun hi thlak a lak lai hian hi pathian them thiam zia chiang takin a lang a chuan kha hei chu an vah buh hmun vek ni mah sela tlang he tia an tia an seng an siam dan vel kha a mawi ani eng tham man lo ni kho vel pum siam universe thlir hei chuan henglai te pawh mawi taka te pawh kho vel pawh te nia satellite atang hla tak atang an lak kha te kha in hmu ve tawh em ka hrelo a kho vel pawh chu tiang ang te ni chuan hei phei chu te dawn tak ani ti lai hmun tak phei hi chu mahse uluk tak mawi takin a design ani ti lai pawh hi thlak a lo lak thei phah ta ni ani mawi ka ti em ani hei hi mawi ka ti a pakhat leh ka ti leh mayang a ti lo mayang pathum ka in chhawp a hei hi in hmu ang hi mahse ziak hi let ling thin ka hre tlat a dik emaw a ziak kha rubichik sunbird ani a zo tawng chuan dawi thiam a ar pa tih tur nge dawi thiam a ar a pa hrelo ve kha chu mi thiam ka ni lo a a zir mi ka ni lo a ka sawi tur a awm vak lo ve ka tawng ti ka thiam lo wang leh ka tang awk awang khan min ngai dam bula ka ti tha le ang ka sawi leh duh pakhat chu setan a duh lo zawng ti thin a rawn bawl thin ka ni awangin kamu mangah te setan a hi ka hmu nasa thin ani ka sawi tawh video masalamah zan khat phei chu ka room leh ka nu leh pa cha room hi in ep ani a ngai ni in hriat phak lek in biak thei reng ani
kamu hila setan ahian nai set sota ahian ka mai ahian rim pok reba ka khovel rim ka hriat to chuan rim cheber ni chu ai rim chia chu kana relo ra rang rim kha I ka soi fi thiam lo rim ka hriat to thin tenen ka soi fi thiam lo nai set sota manon bia ta si lo chau mai hian engma soi man lo thil soi tu man ei ni ka ri engma soi man lo har tia ka mit ka man lai tak ken ka harin ka ria mu hil le har in kar vela kanu ka ti fa ka I ka mut thil lain tien thau sok ka thu sok ka kanu ka tia I kanu ka ti lai tak kha tia ka mit ka men lai tak ka he tien kanu ka ti ni kan ti chin nge ka hei hi ka ni ta se chuan ka lo sai rồi kanu kanu ka ti ni chu ti kanu kanu ka har lai ka au lai ka har man ni chu o ka soi fi thiam na ka o ra thiam mai ro ka soi fi thiam dan ber ani ka ril ruwa hei YouTube te kan ena Facebook Instagram en kim social media platform internan x.com ti vel te in ti thin phechong ka chung ka ting x.com vel chu ka ti lo rum suma ka nei lo rum suma news a Israel Palestine Gaza Strip ti te alar ni tamani USA ate Muslim Musulman ho an pem khom na sa ni heta Asia tangin Muslim te Middle East lama tang te Muslim sa kwa an pem khom na sa ni chon kon zo a free Palestine ten our ara tweet tam tok an tam an than ne mani misinga chuan than nem ti tur ni a an tam ti chu adik lawin ka re misinga chuan tong suali ka lawa ka invent to pa ka pa po hi ka ron na sa thil ka ti tur le tur lo va hian ama video ma salama chung ka ron do ke man kan soi bol menga rui chung masaper ni mai thei ka re fang ka ron ti le masaper ha ni mai thei chu du tok men chung ka du tok ang thil thalo hi soi vak hi thalo thalo ni thil thalo soi vak hi thalo chuan Israel Palestine chuan alar ma wang hian aluan ma wang hian free Palestine ti te atam ma wang hian rilru rilru insiam theinan ti top mai rilru insiam thiam theinan Bible chang atang hian Bible Christian ramvek kan ni Christian ram ma kan ni Christian vek in ni ka ringa mi video min clear sak tu te kan rin Bible atangin thu karon share do na to toy te ni do na sei don lawa amma sabera pathum ga share do na chang khat lek lek ania a sei lawa min lo thak sak ram ula top thlengin pakhatna chuan numbers bung somthum pathum chang somnga panga hi an chiar ma saberange ama ero chu mirama omte chu in no chualo chuan in omtir te chu in mitan chun tu le
in pangtan te hling ang an ni anga in omna rama chuan an timang ang cheu tin heti hi ani anga an chunga ti karil ruk ang chu in chunga ka ti ang ti rau ti in engma ka soi fia don lo kha zong kha ka chir don in ril ru in lo siam thei nang ka ti kha ka kha ni a chuan soi fia vak ngai pon ka hrelo no pang che tu ma kan om lo a I video en tu hi ka rin dan in no pang che kan om ka ring lo tu pahnih na chuan Joshua bung som hi pathum chang som pathum hi kan chiar le nge lalpa in pathianin heng nam te hi in mit hmuah chuan a hnawh chhuah sak dawn tawh top lo cheu a lalpa in pathianin ram tha tak a pek cheu a ta hi in boral vek ma lo chuan an mahni chu in tan thang le fal le innak atana vuak na tiang le in mit atana hling an lo ni zawk ang ti chiang takin hre ka chiar thiam lo le Bible chiar hi har ka ti em a kha te kha ni a fal ati kha ka chiar ka kalam fulo mai thei a pronunciation sorry English ka mang hi alam dan kha dik lo mai thei a mai ro chu a thalak ka ne hi ni ka ron tilang a thalak hi kan no pan lain e ka veng ve to thin ni ka veng ve man ani e bu muna an se ve re ni chu ai ti thei te mai ne ti ve man tlat ni hlui ve to ti na ni chu khuma tam zo ti na ni chu a thalo zok senior to ti na nia cha pathum na tan ro rel tu te bung ni chang thum hei hi top na tur ni chang thum chang khat che ni chu lo ngai thlon le ro o ngoin chu wangin an ni chu kan ho chu sak bul tangin voi khat le chu wangin an ni chu kan ho chu sak to lo wang cheu inna ka te hling ang an ni zawk anga tin an pathian te chu in tan thang an ni ang ka ti bok ani kha ati a angai nom rem sin he tu na in do na chuak Israel Palestine hi Bible tang en ro Bible chiar hi ke pon kala chiar chuak lawa ka chiar chuak chak so em a ka chiar me ka bul ka tan chawa ka har sat khop me Bible chiar lo har khop me Bible chiar chi na alam dan dik lo me ma jana ke tu pin kan chiar a Bible pathian ro puina tin kan chiar ve re te ang ka tia chiar tur kha chiar kan throi tu te khan kan chiar tur khan tuk ta kalawin en lok theina kan I a kan zawa in kan lawin en lok theina khan hi nang I chiar tur o chumi bung le chumi chang chu chu ti za chu min thil lo ve ka voi khat che ka chiar chuak mana chuan ka chiar kha hu na ka pha chiar ne a ka tha khur na salut tuk tu ma hei han za pa tur chuan om lo ma ro chu Bible chiar chu a ta phok mai ka chiar han to view mo ka chiar an khupa a chiar zat kan keo le kan en thin na tlem du ma chiar ta mar hun pe ka har en lo then kha chin hei negative zong a soi thin ho chuan Bible chiar te chu hi man ngai an tia ke chuan chu ti zong chuan ka soi du lo ka soi ve du dan chu Bible chiar chuak tu chuan dai mak ngai chu zong chu mi tei ma ni ngai I engma thok lo ka nia ama ro chu ka tei mak lo chuan ka chiar chuak mi ala bang chu a chianga nangma po lo in chut la engma iti engma an tho I nei lo pon tu ma nan thok char char lo nia I office kal thin te pon mi buai tak
Bible chia chuak khi an tam lu tuk chu ka soi thei ni sela kar le lama hian tham chuan ka thia ka unau pa ka thian pa in lui kal a ron rota ram kal a ron rota ram lam te kan kal mela ti chuanin wen hi in rin di ni a weekend kar to phun nuam tak mang turin du sakna ka hlan chewa nak tu pathian ni nen lim le lom taka pathian faka zai thei turin hrisel na thalo in nei ka du sak chewa damna hin chan in nei ka du sak chewa ti chuanin ka tha a min tung trai pui zel ula chak taka ko om thei nan te le huai sen taka sual ka do zel thei nan te min tung trai pui ula chu zong chu ni sela in zo na te comment te kha masalam mi te kha zo na om te en kim kha tam thang ve ron ti khatum don nia ron chan ka tum don nia pathianin alet tam takin mul som na bur cheu ro se ka lo me